A lian hle mai a hei hei hi Aizawl ngai zel kha a ni hei helai dawr hi hei helai pawh a deng pawp a nih hi hei a van zia lo ve hei hei lung lungin a denna thutthleng te pawh hi hei tiang hianin a rawn vawm chhia a nih ngei hmel e a van zia lo tak em aw a van pawi tak em hei thutthleng pawh hei hei hi lungin a rawn den chhiat. Tunah bathroom a den chhiat khawng erawh bathroom a den chhiat hi ehe hei a rawn zia lo ve tihian an bathroom te pawh hi a vawm chhia niin a ngaih theih ta a ni hei eee. ZIT Management Sanmari te chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te installment in a pung awm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Hrechianga ngaihven duh tan phone number 9862342903 ah hian englai pawhin biak pawh theih reng an ni e. Thlirtute chibai leh vek ule, vawiin hi nikua thla sarih sanghnih 25 ninga ni a ni. Tunah hianin hei Aizawl Ngaizel Pu Lalnghaliana petrol pump chhak zawn Jai Jawan tih restaurant chhak zawn ni bawk si kha lung hi tukin lam kan va en leh a, hei a lo tlak belh nasa a, tunah chuan rapthlak khawpin a rawn tawlh a ni chung lampang atangin tunah hianin zing dar sarih a la ri lo deuh hlek hei chhumin a bawh nasa a ni hei chhum a zing nasa a chuanin hei heti lai ahh eng nge ni hei dai danna an siam hi mi hrui te pawh hi hei ti hian a rawn vawt chat a hei thing thing tla vel te rawn vaw chat pawh a ni maithei thing zar tla neuh neuh in maw a hlauhawm tak zet a ni tunah hian hei ahh ti hian a ni a hei tiang hian maw chuanin hei hemi hrui ni main an dai danna kha tunah chuanin a rawn vaw chat ta vek a ni chuanin hei helai Jai Jawan. Restaurant pawh hei tiang hian lung e hei helai pawh a deng pawp a nih hi hei a van zia lo ve hei hei lung lungin a denna ti hian ah nizan ah ehe hei thutthleng te pawh hi hei thutthleng te pawh hi hei tiang hianin a rawn vawm chhia. A nih ngei hmel e, a van zia lo tak em aw. Umm tiang hi a ni a, hei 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 pawh hi hei a van pawi tak em hei thutthleng pawh hei hei hi lungin a rawn den chhiat ni ngeiin a lang ta a ni hei dawn a maw hei tah pawh hian lung hnih ngawt mai a awm a hei chu kan tih lan tawh kha zir lo em mai a hei a van pawi tak em hei hi chu nichina kan tih lan kha a ni hei tawn a maw chuanin Jai Jawan restaurant kha a ni a lung. Nawi a tam hle mai hei aw hei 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 aw hei hi hei thutthleng lungin a a den chhiat a per a niang hei heta mi heta invuah a nih hmel he he thing phel a hi maw chuan lungin a lo indelh bawk a tunah han kan han keu thlawn a ni maw chuanin hei hengah te. Ehe khu bathroom te a deng chhia a rawn pawi em khu nakinah bathroom a den chhiat khu ngawt rawh bathroom a den chhiat hi ehe hei a rawn zia lo ve. Aw khi khi chhum awm loh lai te khi ka rawn zoom lawk ang e khi khi aw aw hei an ni hi eh tlangval an nih kha aw. Chuanin hei Jaijawan restaurant a nia pawi hle mai a hei tihian an bathroom te pawh hi a vawm chhia niin a ngaih theih ta a ni hei eee. He lung lung a tam lutuk aw hei khu lamah te pawh khuan lung a tla thla a ni hei inhmu em nimin lama la awm lo kha a ni hei hi hei heng te pawh hei lung khi mi ah lung chhe te pawh in vawm se a awmzia chuanin hei. A rawn tlakna kha a sang lutuk a ni. Inhrethiam turah kan ngai hei. Heng te pawh a vawm ah hemi aw hei tak pawh hi a vawm bal vawm bal tih a vawm chhiat kan ti dawn em ni hei. Hei hemi thing pawh hi hei vawn bar a nih hmel a heti lai mi. Hei a tliak ta hetah bung a maw khutah tla thla daih a ni khu khulai a inphun khu a nih hmel a a pawi hle mai hei tiang hian chuan hei helai hi a vawm pawp chhe bawk niin a lang hei hei helai te pawh hi maw hei tiang hian ih a van pawi tak em tiang hian ih hei rangva te pawh in hmu em hei tiang hianin Jaijawan restaurant a nih hi a van zia lo tak em aw hei tiang hianin a nia hei aw kal vat vat a ngai helai vel hi aw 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 a rawn ri leh a rawn ri leh hei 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 a rapthlak lutuk. A rapthla lutuk hei tawp mai hei tunah hian maw chuanin hei Pu Lalnghaliana petrol pump kha a ni a hei. Lung chu a va rawn per nasa em em ve. Hei wifi hrui tih vel te pawh a chat nual dawn a ni hei. Aw nia. Hei hetiang hi aw a rawn tlak belh nasa a ni a khi khilai khi en ila khi tui khi a rawn luang char char mai a ni nimin atang khanin khi tunah pawh a thi lang hi a la rawn tla thla zauh zauh a ni. Khimi lung eh khimi ah lei khimi lei lei ka tih tui khi tui a rawn luang thla char char a khimi a chung atang khian khi tui kalna hnu hma chu a lang vek a khi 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 khitianga tui eng khawia tui nge niang aw khimi a chhip atanga. Ah tui a rawn luang khi chu thil mak tak a ni khi mi chhip atang rawn luang nge khawi lai atang chiah hemi lungpui atang hetiang a lui tui rawn luang awm a hi thil mak tak a ni kan ti lo thei lo a ni tichuan hei Pu Lalnghaliana petrol pump kha a ni a Aizawl Kulikawn maw hei a nawm ngam meuh tawh lo lung thil kut tum tia tia hi. Tah hianin a awm darh nuaih mai a ni hei he lama te hi umm tiang vel hi a nia petrol pump chhung te pawh hi lung bawrh hlawina khat a ni. Khi khi a mual chawp te in a rawn chim thut ang tih te hi a hlauhawm hle mai hei umm tiang hi a nia nimin lamah chuanin nizan lamah lo tlak belh tih kha a chiang ta a ni nimin tlai dar nga leh chanve vel thleng khan kan awm a keini pawh maw tiang hian chhum a zing chuai reng mai a khilai bawk lung to lawt te khi a rawn chim thut ang tih te ka hlauhawm tak zet a ni. Chanmari Aizawl Ramhlun Road ah hian hotel nuam leh changkang tak Grand Hotel Annex hawn thar a ni a, single room leh double room te awmin AC room vek a ni a, tunah hian opening discount tha tak kalpui mek a ni. Thlenna nuam leh hahdam tak duh tan a hnuaia contact number ah hian engtik lai pawhin booking a ti thei reng e. Tunah hianin hei kal ngaihna hi a awm lo hrim hrim hei Lalnghahliana petrol pump kan tih kha a ni ta chuanin dai danna hrui pawh khi a rawn vawm chat chhe vek a ni chuanin hei tiang hianin. A nia lung hi thawl pui pui a rawn eng lo helai hi Leiris Sau Sagi an ti ni maiin kan hria kan chhiar thiam dan hei eng dawr hming nge a in hming nge kan hre lo chutiang vel chu a nia hei. Khi khi a rap thlak khawp mai hei chuanin hei helai dawr te pawh hi hei helai dawr hma lung awm te pawh a lian hle mai niminah khan a la awm lo a hei hei an pawt khawi ah te pawh lung a rawn tla a hei inhmu maw heng te pawh a rawn deng thlu a ni. A lian hle mai a hei hei hi Aizawl ngai zel kha a ni hei helai dawr hi hei hetiang vel hianin lung ah lung tum chawi tham zet zet mai. A dawr kawt kawngkhar zawnah hei a rawn inhung thla a ni a zia lo hle mai inhmu thiam maw chuan hei baya te pawh khawnge a kal dawn tiang chu a nia kal rawh kal rawh a zia lo hle a ni tichuanin. Hei lung hi an lian hlawm em em mai a ni tunah hian hei tiang hian a ni tawp mai e. Umm hei hi lungin a khat a ni. Hei hi a pui hle mai. Tiang hi a nia chuanin a ngaihna hi a awm lo a ni tawp mai hei inhmu thiam em a deng chhe viau a ni. Tiang hi a ni rih e aw a pawi hle mai tih kha kan thu hnuhnung han ni rih phawt mai teh se aw hei vawiin chhun lam te an rawn thian ngam dawn em kan hre lo a tichuanin khi mak deuh mai chu khi khilai khi en ila maw khi tui a rawn luang tui a rawn luang thla char char mai a ni khi. Hei hi chhum in a bawh avana lang fiah lo a maw? Aw tunah pawh khan kha lung thil. A rawn tlan hnaih ngam pawh a ni lo. Umm tiang vel chu a ni a hlauhawm tak zet a ni. Lung hi a tlak zauh zauh reng avangin a hnaih ngam loh viau a ni tih kha. Kan han sawi thar duh em em a ni tukin hian maw. CK Hyundai bawngkawn te chuan tunah hianin car hrang hrangah discount tha tak tak kan kalpui mek a, loan ah la duh tan pawh awlsam tein kan ti sak thei e. Korean siam ngei mai motor te hi lo va bel siam ve teh u. Camel plastic barrel and septic tank tha danglam bik taka siam a lei tawh te inchhir an awm ngai lo. Hrechiang a ngaihven duh tan phone number 8787325719 ah hian biak theih reng kan ni e.